chỉ bay ule suzy mang hian pani puri karon siam dona suzy hi gram za arit ania maida tablespoon khat gram som tuilum ml somruk tui ml somruk ka tel hian a in met tok che a kan te dan te a fu vak lo ni chuan a tam le a tlem te po a thei ve tho ani uluk dewin kalong metang minute sri vel kalong met to a ti hian hei kalong met tha to a ka met khal lu tuk lawa tel aro lo nan ka china minute som panga kalo upang minute som panga kalo up to a rei lo te kan net ve le ang me ne hi apoi mo lu tuka khong lu tuk lo pani puri tek lek lek khanin kan siamang ti hian tereu te hian pani puri tiat om tur amal te hian kan nuai dona amal te nuai hi hau tak kan ti te ni chuan hlai puin kan nuai anga bur chin te khan kan kat bial to mai don ani maida lian lu tuk khan kan siam lawang a cha zong te po ti hian thlenga kan da a aro ma lu tuka puan na mo sarang ne na mo khan kan khu ve ang ti shal mum ve tur ania kan shal mum that chuan kan thil nuai hi abial du bi ka ol sam reu lu tuk siam hi ti hei ka nuai sa ania hei ka lo kang photang nuai sa hi da khol teu chi po ni lo a ro du lu tuka kan zung zung tur ania to a ka lo thlak nga lang gesi amidiama ka da a puri ate hian tel te ti hian kan the ani lo poina nim tur ania changban kan ang che kha ani mai then hi alo lian dewa kan vil hne tok tur thir bela leng moi tok kha kan thlak ve ang apuar thalom lutuk kan fu lo te po hi om ve tho apuar thei lo te hi chu om ve thin tho ania kan du sen deuh hlek ani chuanin kan kang rei dewanga ut si loin sen deuh thap khanin a kan theia a min ma a chan chu puri kan siam te hi
thả lâu à kan chuang sen ve deuh thap dawn ani suzia siam hi chu a ram mei baka a hang tui bi ka maida te ai chuanin a ram rei boka rong te po alo dik to a tui tur kalo siam photang dhania pudina jira powder marcha hring leh sawh thing chi ui leh chi dhania zat ve hi pudina ka tela jira powder chi ui leh chi tui hi kalo herang tui pa ngai ser tui chi a al dan te a thak dan te kha mani du dan na siam mei tur ania a alu tur kalo siam anga chunga thun tur kha alu pum ni chum min sa ka mang dona alu kalo rat zo to a ka bol hlo tel tur te prawn sen dhania jira powder le chaat masala chi prawn sen dhania zira powder le chaat masala chi aro ve de ulek thina a tui tur kan siam kha tlem tablespoon khat bor vel ka leya chili powder tlem ka tel dona du chuan marcha hring te pawh kha tel theia ti hian hei kalo chawpawlh tha to a hi a tui kha ania a ram tha lut tuka hei hian ka tel mai dawn kalo siamang alu hi chu kan du tam kha chuan kan tel tam mai dawn ania thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me